Olani thar che bai ula voini he numbers bung som pakhat na hi en ho le tai la helai bung atang hen eng thu nge pathian thu hredang tlak hredang tur om ti te apoi mo zualang che te ka ngai to ho kan tum don ni chuteng chun numbers bung som pakhata chuan Israel fa te ai gupta ram ma sala shom taka nom lalpan rama tilawa phallawa shwai tu mosia kal tlangin ashwaya ala chuaka chuteng ang chuan hunan mangani ma sala Israel fa te ka kong rang ngai to in lung oi na reng kha kan namang mai hian an nei lowa chuteng chuan lalpan mal lo som to na te thil mak tam taka lo ti sak to na po rang chung kan an phun noi alalpa chunga khan lom tikni reng ka unau tu an nei lo thin ani ka chung thua bok chuan helai na ron tran hala ti chuan chung vela wanga lalpa thin al chuan hne na chuan a thleng ta chuti chuan mi pui te chuan mosia chuan awa mosia chuan lalpa hne na tong trai lein mei chu alo rem le ta hmun minga ta bera hmun an lo vuah ta lalpa mei chu an zinga alo tho ta ka wang chuan unau to chu ta bera hmun an thlen na hmun an thil thleng helai hmun a hen a ron tar langa mosia hian pathian hne na hian dilin hetianga shom hian nga tinge kom heng mi pui zong hi ka hrin ne man ni heng mi temo hi nga tinge ka chunga hian atla ka reng katan heng hi a ritl tukani hetianga mi ti don chuan lalpa mi khong ai la mi ti hlum dei lo la mi ti re thei to su khai ti hial te po kana te ni masala mosia hi mi tong ban ani zial mi tong ban mi ka ni ya chutiang khatiang tia ama chuan ma lo siam pan lalpa hian a man lo pha chuang lowa voini thleng a bible kan soya kan tarlan thin ani a roi tu ro pui mosia kan ti kha ni a chumi ni wang chuan mosia nu na nge me po hian a phur hi rit ati ve em lalpa hian heng ve thua hian upa ron thlang chuakala mi somsari te chu ron thlang chuakala chunga chuan tlanga chhuma ka ron chukanga an hne na enge ka thlarau chu ka leanga ti chuan I phur rit tuna I phur ka an ni chuan nasa takin an chawk ang che tiang kan lalpa kana thua tiam ta chutiang chuan ani po khan chung mi te chu aron thlang chhota nimasela khalai kara kan thutla se paron om le chu Israel fa te bok akan ni le chung ho chuan hetengin lalpa hne na mosia hne na chuan an hun thu ka kan hrele Israel thla te po an trapa tunge sa ei turmin pedon du ai gupta rama sangha kan nei thin te kan hrenga fang ma mazil purun run bal purun var nimasela tuna zong kan thling ro zo ta eng ma reng be sei turom lo mana mai lo chu an tia katengan enge an neya kan an lungoi lo thuela hen kan ron mutla le ya ti chuan lalpa thin chuna satagina al le ta tin mosia po chulung ni lawa ti chuan lalpa hne na engwang nge I kilometer om eng ti zia nge heng imi thi ka thlun zo lo heng me pui zong phur ti ka phur aron ti chhota ni china kan soi khal ta ka aron thleng ta ti chuan atoi zo in soi thlale por te le ti chuan mosia hne na lalpa in tiamang chuan tlanga ange chhuma chun ron chukin malla som ta ti chuan a phur rit chun lo chhok ta khalai china kan rek bung le ri la ti chuan heta Israel fa te ina an sa ei chak thu hla vel kan lut le taila chuteng zo no to an phun noi lalpan alo hriat chuan mosia chu lalpana awa an hne na chuan he thu hi a hril ta ani ni khat emoni ni emo ninga emoni som emoni somni emo mai po ni lovin thlakat pum hlum ngei lui kop le luak chuak lui kopin in enga in zinga om lalpa chu du lowa enga tinge ai gupta ramata kan chuani tia ama intra awangin tiang che atia una to helaya kan tlak zep zok do na chu he thui poimo ka te em chun ta helai hian mosia hian lalpa thu chuak a hriat hian lom taka lalpa chunga lom thu soya ani te taka lalpa chung thil min ti sakamin pek do na wang kan lome ti mai nu nei nga tinge nu na thlen lo hi ka te angai nei ka relo em thina la hian chang som pakhat chu kan muwa tin mosen kom pui mi pui ho ke kal thei trio po mi noi ro kan nia thlakat pum pu hlum ei tur chu samin pe angama berama rol le ran rol po tal sakila an khop khom don chuang em ni chuteng zelin tui fin reta te kalin sanga zong po man sak avakila an khop khom don chuang em ni atia
มาเซลัลปาทุชัวกิโมเซเนนะลัลปาทุชัวฮิโรปุยติจางสมเนปทุมนะตินลัลปันโมเซเนนะจนลัลปากุจุอตอยตาเอ็มนี่เลอิจุงะกะทัวงะเทนเลเทนโลจุอิชมายังติกะลัลปาทุชัวกันอุนโตลัลปาฮิกันกินิโปเฮนเองสวลเลียนทำเตียบูสันนิสวงสีโลเฮียนลัลปานาโตอหิกันเรฟียเทียมเลวินทราวเทียมนาโตกันดูเตียกันนี่กูรนาเตปกันเนี่ยกรังลายันทราวินนารรอนทอดอนตักตักยันอาดาลตูเลดูโลตูกันนี่ไม่โลโมอุนโตจุดเองจนมูสยังเงไม่ปอยนาลัลปาทุชวกจูเนียลกาลินโมชวนลำอาเซียมาให้ลายันเจียงเนี่ยก็เรจุสมุเอลปกันนะบุงสอมปังอากันอามาเลกราลันลาวเลียนเนี่ยจุดเองจนอิสราเอลฟาเตลกาเฮียนอามาเลกเขาจนเองนันรอนเลียนโฟทรีนะจางอินมูสีบ้านพารอติกัลตังตะกันในนันโลมาKamituma pogan mosia kan bana parada thlale melman lo pong le chu tiang rang rang hunan man lai chuan hura le arona khan a ban ding le vei chu an do sa ka melman tlan chia ni masala chu tuna kan an tirik samuela pakhat na bung so panga ero ka chuan lalpan hriak kha thi ane chu sola ne ya samuela kal tlangin hriak kha thi chu ta tak chuan thil thleng tam tak kha ma changsom ni pathum ni li bor thawa gan ning ka ria sola kana thil ti kha atiswala ni ti kha in hrechuwa ka nima sela khala ya bokan ilaka le lalpa laka jon thil na sata ka lo ti dik lewa ka tiswala ni atia kan du tok ve mai o mi ti thin khala bokan chuan na siam le mi te ka lo hlau na lama hian atia Israel mi te ka mo pu ni una to chu teng jan eden huan bo chen na te po ka ngai to thin adaminga tinge tia patina zona zo khan eng tinge chan kan ti jon pui pui to mi pek mi chia kha lo ma tiaไม่เชื่อเนี่ยนะพอจอดเลยอันนักรู้ตั้งก็เสียมันเนี่ยอามาลาอคอฮาร์ตัวเองติลิมตัวตานเฮลายมุนะดินาเสียมจะกันเองติงเอติอังสูลลูปุยตากไม่ติกันลลปากันอันนี้เตะตะกันลลปากันโลติสวลนี่ติไม่โลกันลลปาเกกันนี่เรารูลข้าลอมติกันวิ่งปนโลสวยนี่วันเอาตัวจุงจงไงตัวจนมิริงริลบุลบาลนี่เราเต้นอมันนี่เสียจุนอัตตาหลังนี่นะติหลังเจียงวิโอเมtin heti jong pon sui te kan uno anni ngai chu chu na sa tagen enge min mu chua tir o me te ga ni mai sela ti jon le te la kan thu soi pa nga ya kan ti jon chung thil jong ta chu aron tlenga va mim te ga ron pe chole ta thawa ti chuan china kan soi angan som sari ron tlan chu te po ga lalpan mal a som ta a ma sa chula jon zer tur thil poi mo pakhata ron zep le chu nge kan ti chuan chang som ni paru ga tanga som thum zawa kan huwa chuan buka mi pahnih om hrang anoma buka chuan mi pahnih an om ta a pakhat ming chu eldada ni a pakhat ming le chu meldada ni hemi te pahnih hi an dang lam deuh hlek tika hriat ranga chan chu somruk le pariat chanchin a soilowa hemi te pahnih chanchin chau hi soya la ya hian midang zong chuan thatakin rongon bol te pawh ni ka renga la ya hian mo tharau chu an chunga oma chiar te zinga tel chu an nia in biak na puan ina ero chuan an kal ve lo buka chuan thuan soi buala ti chuan tlangwal pakhat chuan chu thu chu angai mo em a vatlan ta mosia va hrila edada le medadan buka thuan soi bual mai atia tin chu ta tak chuan nuna fa patlei rol Joshua atlei rol tira tanga mosia rong bol tu kha aron chang vele mosia bula kan kapu mosi khapro khai ti kan enge aron ti vele ni tunga Joshua chu kan hreveka mosia om tolo nuwa arong ron bol chun zom tu kha nia ni le thla te po Gideon ko chunga dintira thla te po Aizalong ko chunga dintira chutenga rong anilo nge phuban lak theina tura ta na ni le thla yel po lo chel ding to tu kha nia lalpa thil ti theina kal tlein mo masela chu Joshua nge me po chu na to aril ru khan mosia du sakna wang te po ani ang ti ga hre the la ya hian mosia chan he tiang hena changa keima wanga ngai mo em ini keima wang em ni chung thil chui soi lalpa chuan mi zong chu zol nei ni tir sta sela an chunga chuan a thlarau chu da theu zok sela ti na kala in tin pona hian mosia le Israel ho upaten en chuan mosia chu an chuale thu kan hmuwa ono do pathian mi te hi soita kang kan he la rel ru put mang lalpa thil pek ang adong song mai lawa chuan lam mo lalpai ti theidon em ni te pathian ring thel to tu nge kan tun huna eroi chuan enge aril ru hi krista ril ru kan ti le tong chu mo hei tharawa khat a om zia hela hian a fia le to em ani ti ka la hian zer chhuat tur om hian ka hria
chutia ang chuan Joshua character poimo em de Moses character la muna hian kan hmua keini ring dik ve tak tak theilo enge ring hlel le fo thin thil dik le tha te chu mo pathian lama pen ve thlarau nuna pen san ve do mara chu ti so le nok thin te pawh kan ve mai the amar chu helai nun hi rangin vong rangin roi to ro point ti zinga mo se te nge mai poina ona to mihring lam thil ngot tuifin de ta sangha le an beram vul te mi kan talang tia zu clear le thin tu ang hian ke ni pawh kan clear fowang thankatin to lai liran ringa thankatin sipai chakna ten ring fo thin nimasa ke ni ero jan lalpa cho ringin alam cho hoin he tu kal tlang hian hanin fui thar le mason zel turin du sakna kain hlan ni lalpan mal som thak zo ro se